Mangai na mak bung li na lau na chuan min tua mup mupa kamit tui luan na chu ka hronghal sok sok bok chupa chu ron lang chianga a hmel ka hmu chuan mak ka ti tak zet tu dang ni lowin ro sang zu lang he yani in chunga hian lai ta oma ni china omna lamai ro kha chuan om velo lai tiang lutuk lo hnuai chuan a hmel dur khup chu ka hmu chiang viau mai thinrim na wanga ni nge ka ringa hmel a dur khup maya min hmu chuan thok hak pa in a hmel lang chang trol kha alang dam tel kabula ron thua engei ti a hmele nai na o chu bung tha a e ka tirengot a soi mai tur ka shelo chiang zetin kamita chuan ron ena I trapani mo hati chuan lu ka thinga ka trap tia hriat kher ka du lawani doctor sang zola la chu ka hma chuan a thureng mai bok si ani ngati ngei bianga hian mi tui luan si ti na kut pha hrol ve tak tha hrui lang chiang zet chuan ka bianga ron toka omdan dur ka shelo engma soizom to lawin ka sira chuan a thurenga alu chuan a nghen mek bang cha tau deuh data kapa thil soi ka ngai tu nakha doctor sang zolo omdan ngai tu nai na ron thlaka chutia rei fe kan thudun huwa chuan ka tho ta thara ka vat chuk tonge ti le in noi lama chuk ka ruala ka bek zone la chu zamer mera min en zueni nge pokaring duty room lama ka lu chuan zowani te thian ho chuan lo mu thlule na sa to viau muani ro chu a phone bi na lo nui le vurvut thina ka lu thom po chuang ma hrelo niang abula chuan engma soilowin ka thuwa alo phuzok mai le ngal ema engei tia ati chuan kan lu ka bia ka tirengota min ngai ven zui lem lo chuan a phone book chu bi le daya sangzo la ka mu piang hen tiril lama engemo hian min tham tlat zela ka mu masak ber tum khan ain ro salai ka mu ni kha ichena o ka hriat la khan sapui thin rima angle mai boka ani hian eng chiang e tona khati om thin chan khaniang le mingmona call ka tum zet na chungin message ka thon te zoka kan boilai takani sia call kha ka kat tamai ti chu ka thona ka message chang ni om hrim chana en ngala in boy vak to lo tina mi ron ti le chan tin ka changa biak che ka chak ma se achi mailbox si lo ti ron thona iom si lova are ti chu ron thon le ngal bok do ti ka ngai che ti aron thlen phei chuan chan ngai na ka shelo mingmo nei thianang bakin ka len the me lo chuani mutuyo ti hin ho fia chuan ka thon rengota ka ngai te reng chenen muturin min du mel sia ti ron thona sticker nui lai aron thon tel bok hetia thu tak lo hi chuan bia ka nuam ka ti thina ma se thu tak deu min du thu te soi to hi chuan nuam ka ti ngai lo jing lamani chuan ka chaw viang reng viau to min thak tu tur ten lo la thlen lo wangin kan la holowa mingmonan morning min wish na le ka duty hun chunga zo trep to em ti meron thon chu ka chiara meron thak tu tur ten lo la thlen ri lo thu ka hril zui bok daria tarik ta ka chuan chun lam duty tur te pon ron thleng sap to a keni po kanin thlaka dam doina tangin kan chuaka rin lo tak main po na mingmona lo ding le reng to amak ka ti zo abul ka thlen rual chuan engati ngei local du chu poila e om si lawa ka ti ngala min chang mai lo in min en renga zan khat lek ka mu lo chea ma se kha zan khat kha zan ka man to zonga zan hreum berani aron ti chuan soive ture ka shelo reng ludla tin motor kong khar min hon saka ka lut ve ngal mai bok in lampan chuan kan tlana ni danga chuan hruai kher ka ngai to lowang ka kut khoi niap pa chuan ka tia anakal lamin thla kha chuin thla hruna na lo dewa chu tiang ni bok si lo in lam tir le zel chu ka du che lo ni duati ka ngai che lo mu thoi che ka du wanga ron hruai mai che ka nia ti chuan nuam ka ti vak lo alaka hian ka in thla hrung zo zai to viau min du na ti lan ve tum point atana om ti nuam lo tur hian ka feeling ka thup man ngai lowa chan ngai na ka hrelo thei sia itana boi thlak mai lom ka tirengota ka mu thoi thei nan che lam karon pan phei chuan a boi thlak na tur ka ta nom hlei ne mati a malam kong chu bi renga ke point ka chang le to lem lo in kan thlen nu rei vak lo a chok ane ya kan nu te chuan ka chawle chawlo te min lo zot luama an mani to ka min ngai ven ve viau chuan ka hria voin chu ming monan ka thleng silai min ngak to lawa min ngak se ka ti na lam ni lovin akul riawin ka hria thleng ka sil zo chuan pin dan lam ka pana ming monan phone alo mang meka ka lut ti hre lo ni nge yang atong ring lova ka sweng tak khan ni dangan
a hmel a nui hmel lang thin te kha tukin hian kala hmulawa kalut ti min hu chuan kol chu rei hmang zui lem lo na ti to pa du ti min in siam pui do nem niang ati chuan tongka chang lovin ka buk khum ringota ming mo na ka in siam pui lai chuan vei engemaw nei hi ang ka ti a ka in siam pui zo chuan ka chala fob zawin voin chu karon homa ang kalam koi thei mai tur momo te nei ema ti chuan nui chungin kalu ka thinga min lo thla ha ti chuan ka zui chuak ve mai a pon kan thlen chuan hna lo thok vok su o idu le lo mula atia min ngai tu mel viau kal to roi tlayang ka ti chuan miron nai thu ta ka chala buk chuan a fob le a ni man nuam le ti le min in her sana keipo in chung lama chuan kalut ve ngal buk chun lama chuan ti tu re me ma shan lawa phone call ka don chuan ka en ngala ure mi lo ni hello ka ti chuan du ti dam thae maron ti a kadam lom nang nin thazo kem ka ti let ve a o ke ni po kan dame I boyem ati chuan ka boy lo thu ka shrila ani chuan kanaw hi rei tak ka be thei chi ti na ni mo ron ti a ke po kan nui ve tho ure mi ne kan in biak chung jong chuan ka that lo te nuam ka ti le ti lo te ka pasalin min du atem ti le ka pasala chung ten min du le du lo te chu kha to kin min zot le thina pasal le nu om dan tur te po min hril chau mai rei tak kan in biak nu kan da ve thei chawani khuma chuan ka thuwa ka phone ka tuai neu newa eng tikin nge ka mut ka hrelo ka hmui thilum thar tharin a to na wang chuan ka har ka ti mai ka meng diara ka men ro chuan ming mo na chu ka hmu ma saber chuan ming mo na chuan ka hmu ya lo fop ti na ni chu rang zetin ka thu chuang ngala ming mo na point chu tia ka tho thu chu ma ka ti mail viau imutu yem tia min zo chuan a zo na po chang lovin dar za nge ka ti ngal da ya dar thu mala ri lo tia min chang in meron na ya duati ti pain ka kuta chela eng tia re nge minin na tirat itum ati chuan ka chang mai theilo kalamaron nai le zolin ka hmui chu mel renga khongain ti paina hmui chuan aron tok le a chutia kan huan sik reng lai chuan ka du lutuk che nia ati zui le a ma se kom dan hi nuam ka tilo ka pasal nia nar tur ka ni lawa ma se tu na kom dan hi ka du lawani nuam ti na engma ka nei tlat lo ming mo na chu du am tial tiala ke ro chana mi fo na ka chang let lo shim shima min tiang ang chuan ka top thung min chang let vela ati po chuan ka chang let thei to lo keima nuam ti na engma lawa ani chuan ka taksa chula karil ruan na ka pasalania lom ti mai la karil ru chun na viau tho ming mo na chuan zoi muang in khuma min nem muwa min phone la thla chuang lo ka kor hak lai choron hlim chawa akut long in ka dul vel chu chula ka hmuya phone thla in ka kor chu phela kor halo chuan ka mu ani chuan inal lutuk aron tia kamit tuitla chu ka hre ka meng lawa kamit ka ching renga a chela top thut po chuan ka la meng lo kamit tui luang chu aron thruwa min thutir hal bok kamit tuila chu tlana swa zual sawa ka ti pal tin kamit tui chu aron thruwa kormin hak tin hu thleng po chuan ka la meng lo ti pal nor lui lo tur chekania sin mole tin ka chala chona fo wanga ke po zoi wangin ka meng ve diara ming mo na chuan ka chala a hmui lang hat reng chungin ka ti palutuk ka lo thlel deuh cheni tuna tang chuan in pe ma chu kan nor le to lawang che tia ka chang lo a che top to wangin nuam po ka ti chuang lo ka pasal ni ya ama mo tagiel po ka ti puitlin sak thei lo chuania indu na tal kanin karom se chuan ama mo ka ti sak ve thei mana ma se la ka hian eng ril ru ma ka pusi lo thianang bakin ka len thei lo ke ngei po hian thianang ba ka len thei lo hi ka in nge in ka hotak zet a thleng non to lawang kanu pui ni to a ka tan chuan chu tok ri lutuk in pe hun ka hak to ang ka soi to kha tuna chuan min la du let ve lo ti ka hrialom chuwang chuan min du let hun ka hak ang min du ve theinan ma ka la zel bokang tuna thil thleng awang khan ka nu pui ini na hlen ta lo rewain ngai lo la ka tan chuan eng lai pon nu pui thaberi ni rengang ilain pe lo ti ka hre thiam che khatian nor tur chaka ka ni lo ka ti palutuk ma se hi chu min thriat sak vela I pasalian ka thlel thei lutuk che nia chuan ka du em bok che kar lawa he ka du na chei mangai nei na lualan watang ti po ka hria kalamai ril ru ron hoi ve theinan thei top ka chu chui phalang tro ati chon lu ka bu hata kalome tin ka chala bu ka fob le a min phone a thla hnuin a thowa
bualin lama chuan a lut tak nga la keipo ka thowa chokalam ka pana kanu cholo chele mal to nu ka lo puyang che ka ti chuan mingmona khan imu ti khamin thrilsia ani pui hian lo kai tho che ni lo mo ti chuan lu ka thing rang na samai ani chuan kha mayan khalo hik mai la nui chu in ti ya kanu kabula lo thut ve chuan mayan ron hi ve pa chuan inu ten thil enge matalan thil che ma ti ya chu ti chuan englam nge nia ka ti let wata athil min zo hi man lo tak kani anga le lo mai atile daya eng tak chu min zo tum ni mo takin inu ten tun chon ni tlai hen choi turin an du chewa in pa nen ati chuan eng tikin ngen lo soya ka ti ya chun lama khan an ngai ve to tang che an fatlum ber kan kol ta dai che sia nui chunga ti chuan kan nui ve haka nu kanu ten en hen eng ten thiang ai ni inin thria dan hin choi ngai bok si lo ka ti chuan ila hre ve lo takang mo nangma hring tu nu chen en hian thian thaber kan nia ti ya athil soi lai chuan a hmela lungai na ka hmuin ka hria makka ti chu thian thaber ni si nga tinge hma khan ka hmu ngai lo le asal fanau ne in hun mang to ma se in kom to lo top te chu kanu chuan kan ha chung chang min zot ta da ya a ha thlak chenem kan tle ro lai chuan inu ne nurse ni kha kan du thu sa mani thina ma se kan ni telo ve nia nui chunga ti chuan ha thlak lu tuk hran lo e ka lo ti ve maya kanu nen rong bol kan pe meu chuan choi hun trep to kan pin dan lama lu tin ka in buala na kal dona chuan a man mo thla ka wangin tu na in bol lo ka du ni ka chua chuan khuma mingmona lo thu chu ka mu ma sabera ka chuak ti hre rol chuan choi khama ka thlang che ati nga la ka hnial lem lo chokani na ka sil zo meu chuan halama ka la hun ruai to pin dan lama ka lu ta mingmona chu lo vei thau to itlai nge che zung la ati chuan ka u mi pani se ka lo ti daya aum dan vel chu u ina anaw tlai hlau pui hi ka chan ber ka man chuan mingmona chuan pin dan atang ming kai chuak nga la nu duati hi ka thania ti na nu le pa chu hrile te ya pona chuan mingmonan amator la chuak chu ka lo ha ka maron din chuan ka lut ve ngal mai bok konga kan tlan lai chuan tun pathian ni hian kanu ten in lama choi turin min duwa ka ti chuan a thalong ingai ve to om bok sia le na hun la kan nei bok si lo nen arem chang khopang chu tin min changa cholni chuni to se ka ti viau ni aliam ve zela in rin ni kan thleng le tareng mai damdo in lama kan nai thuna zo to kan nai zo don jana thil thleng kha ka theng hil theilo tumlo dewin doctor sang zo le to emote in biak na ka shafu pala ami biak kha apa ni ngei chuan ka hria khami trom khan sang zo la khan apa ni ngei om hna khan ka soi to kha kanuna ronin ro tum to chu ka u wangin kala do sham zok che ni hi I huang chin ron pel chonin nuam salo khopang ka that hre haulo che ni ati ni kha khami nu atang phe ka chuan doctor sang zo la hi law mai po ni lovin ka tri to hial zokani magdeu mai ro chu midang la ka tong bul muk le nelom lo lutuk thin kha ka kianga om lai chon azia ni ngai hau lawa midang bula meng ling viau thin kha ka bula chona mit meng adam thup zel midang en laia mit meng thiep thazet le vod rui la om tak kha minen ve chona dam dup thin ma se ka la ka ing tin pom se ka hlauna re pha chuang lawa kanin ton tira tang phat to in ka hlau wangin ka lung phu ranga khatia lung phurang em si khat thok ero ka tho point ka shelawani kha wata fan tumla hian keima hi ama zui turin min terenga nars then khat zowani le then te pechon ka chanchin hi ni lo lam zong in an soi renga sang zola hi keima zokin hnai dan kong ka dap thin in an soi ani lo zia hre chiang ber tu an ni na chungin dot soin hre haulo pathiani tlai lama chuan mingmon an en jan re ei turin kanin lam kan pana kan kalma viau in kan thlen chuan kanu chuan rong bola lo tran meka ka pai ro chua kaniang nu kan lo thlengania ka ti chuan nui chungin kanu chuan min lo chhona iwa ma ve ipa po lo la hol hei ne ma lo ti a mingmon inu le pa ten dam tha mo ati le ngal zata an dam lai takani mingmon a chuan a lo ti ve maya kan fanu hi in lo duat le ania nga vun po mam han mai lo ma ti chuan mingmon a chuan meron ena duat lo thei lo tur hian a om thiam a lo ma ti zuya kanu po nui var mai ka pa chu darli dona lo ho a ama ka hmu rol chuan a thil soi ho khan ka beng chung an ron lu a lu ka thinga ka pa chuan mingmon a chu thatakina bia keiro akha tokin min be ve zeu chau
kapa lo ho wanga chauka chu san kania kapa berin min bia ka chak mel lem lo wang chuan chauka lama kanu puile turin ka kal taringotani chauka kalu chuan o duati ipa te bula lo wathu mai da che kanu chuan ron ti ngala ka ngai ber che hai kianga rong bol pui pa chein om ka du zok kan mi pa te pani chu so ti son an tle tholom nui chungin ka tia kapa ka mu hian ke ma hlim na ai ma chuan nat na aum na sa zok kani daru bor vela mingmona nen chuan kan hoa konga kan tlan lai chuan mit ka ching wanga duati mingmona na ron ti chuan beng mangloin ka lo tiringota ani chuan engma soilem loin ka kut choron bana a hum wanga in kan thleng to nia ati chuan ka benga kota kan lo ding reng to kachuka ani chuan motor chu garage lama da a kara da zo lo le de lam ka lo hak ti a mu chuan ron ki suka ngating ei bike khai khal tong ai lawa kati chuan itan bike ka chuan ai chuan kara chuan anom zok karinga a lo ti eta in chung lawa kan in zui luta kanu le pai ron lo om to lo in khom turin an chuak to ni nge yang kan pan hi chuan pin dan lama kan in zui nga la mingmona chuan laptop line na thok zui maya ke ro in tleu tumin bolin lama kan lut zui thung ka chuan hu chuan kain ha sok soka khuma chuan kain thol ngal thana duati mingmona ron ti chuan kain leta khum sira lo ding reng chuni in file ka hon kim lawa office lama lamlok ka ngai ron tia ama kain reng lai chuan milo zui ve pm i hre chuan ngai kher chuang lawa ti le a thut chu pa chuan lu ka thinga karon zui veng che ka ti ve ngal mai bok kamut kor ka thlang lai chuan milong hak ve renga kain thak zo po chuan pin dan atang kan in zui chuaka file chu poimo viau mi ka ti chuan alu bu ngata zanina zo tura ka ti nia khoi tura tam lo wangina to berat tia kada a ka hon lo ti pok lo shelo ti chuan ka bu ve ringota sabi lak don chuan bike ka tlan poi tiam motori chuan duangin am han mo thei thin lawa min ngai chak ti hriat takin atia eng chabi ma aban hosalo apoi leinem ka ti chuan bike chabi ni om tak chula a kein kong ka kal na tur chabi ka le thung kongka ka kal zo chuan mingmona chukaina ani point rethiam zetin kita na noi khan da mai ro kanu point ka ta khan lo ma da thina lo ti ya bike chuan kan in phur chuaka ala tlai chilo boka dorin hong polo lom nual mai mingmona thona hmuna hian kala kal ngai lawa ka shebok lawa chu thil ka ngai to chuan ka in demang reng viau anin ka thona le chanchin na hredeu veka ke ve ro chuan a chungchang ka ngai ven sak ngai lo nu pa kan ni to a na thona tangial po ka hriat pui lo chu ka demom viau re ngani tuna tang chuan ka pasali ngai ven ve deuh toila tha ang ka pasal ber ka hriat chen lo chuan engang nu pui nge ka ni ang ai du zong tangial po ka hriat pui lo ania chu tiang thil ka ngai to ro ro lai chuan bike chu dinga mingmona na thona hmun niom tak chu kan thleng der to ni in bike atang chuan ka chuka ani po bike ka hun join ka lama lo pana ka kutaron kain a thona pia dewa in te ve lampan chuan min kaya enge kan ti don ka shelo kongka chu kik da data pa tle matar lam deuh to hen kongka choron honga puming eng thil nge ni ta alo ti ya pathan office a thil ka theng hil pe ka lo male azana zanin ka file theng hil lam turin ka nupui karon thot sho pui ni hi mingmona chona ti ya pathana ti chon chabi ka wala nge lo lu dro ti na tola kan lo lu lo mai nge ti in mingmona chona changa pathana po chon eng dang ma soi to lem lo chon chabi la tur chona kal sona alo let lam chon chabi ron khai bor lu ka pathan ke manin kan wala mayang zui kan ngai lawang mingmona ti chuan pathana chon chuti tur mo niang ti in chabi chu a pe zuya mingmona office kan lu chona file theng hil ni nge oma lang chu dokan chu alo om wanga file dang pom deuh nual athil theng hil ber kan lak ta ka chuan pathana chu chabi kan pele a kan kal zui le maya konga kan tlan lai chuan kongkama street food an lo zor chuan kami te lariau arem chang lai khan dinglok te tin ka awa ani po din narem chang lai chuan ding ve maya eitur so i ve ang tin mingmona chu ka kaya anui hak re ka hriat chuan ding mewin ka ena kanu pui hian street food a lom ti ka lo hremi a hleine ma ti chuan a tui hmelem hi ka lo ti ve maya karin ai dain an thil siam ho chu ka ei tui kan le le meu chuan a tlai ve duai to in kan thlen chuan kan nu le pa te pon lo bang to a kan in zui lut min hu chuan kan nu le pa chuan mi lo nui dun vara in lo kho toilo ka ti thlarok
an lo ho to wanga ka ma ding an ni reng sia soitur ka shelo matin ni kanu le pa chon nui chung hian an lo ban to thu in min chang maya mingmona pon nui suk suk mai pindan lama kan lu chon kain thlak zung zunga kain ti fai zon huin khuma ka mu ngal thara mingmona ero chona fai lak thar kha chin fel le tum niom takin in thlak point thlak ve lem lo ni aral ve zela kani man dan chongai de pu thi ni bera na ka tholo lain kanu ka puya kanu min hring tu nu ka bele zeu chin boka thil thar ti mang poka nei lo damdoin lamai ro angai te in doctor sang zola hian wata fan tumi nama pui tur hian min ti deuh renga poimo le file vel submit angai point ke ma zel min tir thin kalaka eng tong kamma ane ngai shan lawa ti hian kan in zui satlia maya anin biak ti vel pok ane ngai shan lo atir kha chuan ke ma chau ma zui tur min ti thina wangin nuam lo ka ti dewa tuna chuan ngaya ka nei vele to kan nei lo dane ro la ngai reng thung dar hi bor vela nia damdoi lama ka duty lai ni kanu kol ka donga kan boi vak lo bok nen ka chang har lo nu enge ni ta kha ti chuan tu lai chu ipa dam sam chi lawa in damdoi lama khani nen tir turin aron kala yu sang sangi khan aron hroi theuna chungin lo ngai ven ve hrim hrim te o aron ti ya ka ngai ven tu thu le ka boi pui tu thu aka chan nu in kol chu kan ti topa ka usang sangi ka mutur chu ka lom reuh hle a me lo lan hun tur chu ka hak hle la nu pui pasal nei to nu chuan du hun hunain mu tiang vel kharim to si lawa pasal ka nei ma ka chuan usang sangi po kan in lama ron chuan kai tomin ka mu ve thei maya kein pasal ka nei vele tak sia chuan a maron kal zok tuma kan in muanga in mu po thei talowa mu hlan chu ka hak rel to tak zet chutia ka pa le ka u ka lo haril ruk lai chuan ward lama tanga narsan mommo thon ron sei wa chuan chulam pan chuan ka kal hala damlo pakhathi adam doi eidan tura alo boi deuh chuni in lekha chu ka en saka damdoi eidan tu le ei hun tu tenen lam chuan ka hrila lom thu men thil ve luama ke po nursing station lama le tamai lovin damlo ten kha thodin hunte chu ka zota that lo lampan ai ma chuan an zia jok thu ten soi ve sap sapa hriat nuam ve tak chuani kale le chuan monin ipa le usang sangi khan ron kala tia o an lo thleng der toilo tu nei nei en tir ngen tum khati chuan ka van threlo ve tin min changa ke point chu tian kal tak raw rawa chuan ti in vapo mai ka tum tari lawa han ron let lama ka mu thei mayang chu ka pa ten ron let ma ti in kan ol veri bok nen tam lo ka mel riat nuni mu tum chuan awat om na lam ka pana ani hi anu nen chau ko sania anu atar ve to boxia achom tu ber tu la heti hian na wangin khuma aw mangai boxia an van doi nu fangot ani chutia nu ni te omna lamwat ka pan lai chuan ka pa le usang sang in bethom ka hria ka kalmek na koya chuan ani anin enti na tur chu doctor manu na ti ka hria an tong chiang tanga ka hre the wang chuan thu thleng to ber ka kalmek na lam lo chuan nai na beran thu ni ka ringa biak tu man lam pan ka tumlaya usang sangi thu soi wang chuan ka ding chota pa duati chu thatakin be ve to la kanui na soya ibiak ngai lo wangan duatin shramati thin thu te soinia ifanu takni lo ma se anau sen lai ta en ko tuinia ifa ang tholo mani atia chu thu ka hriat chuan ka hmui ka hup top rengot ka mi tuiron tla chu ka hria tuna tak chuan ma nia khoi molaya ka chak berani chutia ka din reng lai chuan ka ma doctor ko tha hiron dinga ka en chuan doctor sang zola lo ni chiang zet main ka ngai to na zong zong hriat ngal vek tum niom tak hian ka mi ta ena hoi kwal thuakin ka bianga mit tui chu min hruk sak nu in ka bana kaya min kalpui ngal muk mopa ni dang chu ni se che dana wang chuan mak ka ti viau nge ya min thong hle bokang tunai ro ni china ka thu hriat khan min thon ema wangin a bak min thon bel thei tur thil dang engma omin ka ring lo doctor sang zola chuan dam do in chung zol lama min chho puya kan chu fel chuan kan chuna kong ka chu khara kalama lo hoya idu chuan trapro ati zuya cha chu ka chak ma se chung lama hen min no tun ringwata ka trap theilo chu chuan min ti ha ka om dan chu shom ngoi ngoi ni doctor sang zo le chuan min ku a ka sama chul pa chuan enge thleng ti zo che ka tum shan lawania ma se iom dana ina hle ti ka shebok ka zoi de su phiana ti ya min ring la trap tup ro I thol hok mayang ati chuan ka sama chul heu heu boka chutia
min ngai tua na le ache dan wang chuan ama thlamwa na ka mu pha ama mi tuipot la theito lo kha ka mi tui ron luang le ta zungzunga min kwa tu la chuan min duat mel je thian ka sama chul hau hau renga anu phei chuan ka tap chuak ta hoka ke hi ka pa fanu ka lo ni chu kanau pan lai ta ka u te ne na kan than chhodan adan bik ziate ke chuan ka pa tong kam tha ka dong kha ta u naw bik raw rawa thlir shan ka ni bik ziate ka thil o ngoi te po ka pa hnen ka thlen ngai lo lo pan lai ka chuan midang nen in ti thiam lo chang kan nein ka pa hnen a vui ve te ka chak thina a se chu po ka ngam ngai lo ka u te pani ka pa na duat viau lain ki chu om lo anga min ngai mak zela an jinga vain rola vain ta lu ve ka tum thin chang point ka pa min not kiang fo anu chuan ka pa le u te tel na chuan in rol ka tum ve ngai ta lawani chu tiang ani wang chuan ka nu ngai sakna ka dong hnem thunga ka u te point an theyang tokin min duat ve thin ka pa nen kan in kar hlama se tlema ka lo puitlin ve deuh nu ka chuan pom thiam dan ka zir tana ka pa la ka tanga ka hriat chak thin duat na le ami ngai sakna kha dong ngai lo mai la ka pa ni na wang shim le hrisel taka min la dampui wang khan ka lo mem thin tuna ka pa fa ka ni lo na hian min thonga na po ka ti ka pa fanu ka ni lo wang hian em ni ka no pan lai tang en shan bi ka ni thin ka du wang renga ka pa fanu ni lo hi ka ni lo wasin ka du thu ni se ka nu le pa fa nge a hian ka pianga ka mi tu hul thei me lowa ka trap rei viau ka din hona wang chon thil dang engma ka ngai tua thei lowa min ko mek tu hi ka tri le ka hlau thin sang zo la khani ti po ka ngai tua boi du heklo ka tra ban nuwa ani chuan min ko na chu thla in min nor hla hleka ka mi tui luan na hnu churon tuain ka kianga ni lo tu kianga ma trap su tin ka mi ta chiang zetina ena ina changai kianga om turi ma mo chuan kianga ka om zelang thil dang ngai tua lovin meron pan top thin ro zoi si chiang zet hian atia ka tra to lo hnu ka ngai to na ron fim deuh ta ka chuan ka zak thar le no viau Dr. Sang zola bok chuan idu hunai chuk donia hun tholi ma mo ang ti le minin hersana ruala a pen pok chu ka thlir renga kanat lai ka kianga omania wang chuan ka loma midang min thre mem tu te chuni se ka tra chan khamin zot nge yanga ka hril nge yanga don si ka pa fanu ka ni lo ti hi midang hena soi ka du lawa ka mirin em hena po soi ka tum lo soi turin ka in pe hlol lo bok Dr. Sang zola ka chuan ka tra chung zong do thei tak le min ngai tua takin min ku a trongkam chak chu nei lo ma se ka thlamwan pui zele ka hadam pui zia ka shia ka tra ban nu po in ka tra chan min zo thau lawa min zot ni ngat se chuan ka tab le thei mai in ka ring ke ma chuan in chung zo la chuan ka thu ta renga ngai tu na in hun sang afang vela ma se chung ho chu ka ngai tu na ti jing tu mai an ni ke hi ka pa fanu ka ni si lo chuan tu fa nge ka ni ta kang ka nu fanu po ka ni lo ti naim niang kanu le pa te chu tu te nge ni ta ang tu na kanu le pa te hen eng wanga min en kol nge ni king zo na ho chana hriat chakin ka khata ma se eng chana ma ka nei lo thung mani chawa in chunga omreng thei ni hek lo le zoi zetin ka chuka dar thu ma lo pel deuh to monin min mu chen enge ka ti min zot nga la phone call ka man thuin ka changa nui chung hian I pasal bi ani mo chu ti chen phone call man rei dana in pa ne nin bi ani chiang ati chuan eng tin ma ka chang shan lowa angai ang hian lo ngai ve phut mai te se kan ho thei chuan dam doi na tangin kan chuaka pon bo ro khip chu nuam takani dam doin hi chuan rim shana nei wangin nuam vak lo voin chu min lam turin hing mona ron kal lo te miela mak ka ti ve deuh ni danga kha chuan aron thlen kha po ngai lo na lo om sa to thin khania taxi om rem chang chu pharin kanom na ka shila an tlan lai chuan bike meron tlan pel tu chuan ka mi te la riawa le hoi mewin ke na ming mona ang ka ti ama se meron lam tum ti do ni la mei che phura nei bok sia ama ni lawang ka ti le tangota in ka thlen chuan ke nu le pa te chawon lo oma ming mona la chu la holo ni ka ring ka pa jok in ka lu ta mu chuan voin lam te nge an tin min lo zota dan pa nga yang deuh thoni thu ka hril ve mai bok ka nu le pa te na kan ha chung chang min tuipui le bang tura min tingai lo chu ka lom hle a kan ha chung chang a hian ron in rolan tum ngai shan lova min troi om tha em zo nu le pathen ka chu an moten nan thon phal thin lowa chung zinga min ni lo chu ka lom viau zanria ka nei hun ani thleng poin ming mona chu lo la hol lowa kanu in kol mai tura min ti chan pin dan lama ka luta ming mona chu ka kola
chan nai ro ka dong lo voi ni ka kol nu po chan thei si lo wang chuan ka kol non le ta lo kanun hena chon nun la buai deuh niang ei san mai ula ka lo ha kang ka ti chuan kan noi na pom mel khop mai ani ke ni chon kan lo ei san mai ang o ti le thleng la ka ruala ke point cho me ka suak zui ve mai bok kanu ten chon nei la chon thut khom na lama ka thuwa tlai lama ka mi hu te ka ngai tu renga ka ngai tu ngun po le ming mo na ang ka ti to la ni danga a hot lai donin min thil thin kha ni sia voinero are deuh tamak mai